Thlirtuten zavaiin chibei leh vek ule. Chawlhi zirlai zirna hun kan lo thleng leh ta a, zirlai pawimawh tak mai hei tun tumah hian kan zir leh dawn a. Tun tum kan zirlai zir tur hi zirlai sawm pakhatna a ni tawh dawn a, Zaiawna Pathian thlalelin tih a thupui a ni dawn a ni. Tichuan zirlai pawimawh tak tak mai zirlai hmasa lamah khan kan zir ho tawh a, hlawhna tam tak chhar in lo awm a ni tih te kan hria a. Tin kan zirlai hi hei nitin zirlai a ni a, Sunday ni, Monday, Tuesday tiang khan a awm chho zel a, Friday ni thlengin chawlhni ah en ho thin a ni a. Chumi kan zirlai tlangpui chu he kan channel kal tlang hian kan rawn ti chhuak thin a ni tih kha a hmasa in kan han sawi duh a ni. Kan chang inngahna tur kan chang vawn hi kan chhiar ange. Psalm number 84 chang hnih i lo chhiar ang. Ka nunna hian Lalpa biakin hun chhung kawt lai te chu a ngai em em a ni. A chauh phah hial a, ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a, ti ni. Hei Psalm ziak, Psalm bu kan zir chho ngar ngar a, tun tum zirlai pawh hian Psalm bu hmangin zirlai kan zir leh dawn a ni. Tuna Psalm kan han chhiar tak ang khan Psalm ziaktu chuanin Pathian biakin hun chhung kawt lai chu a ngaina em em a. Ka chauh phah hial thin a ni, a ti hial mai ni. Chuvang chuan Psalm ziaktu nun atang hianin zirlai pawimawh tak tak mai kan en ho tawh a. Tun tumah pawh hianin Zion-a Pathian thlalelin tih thupui hmangin Psalm ziaktu nun atangin zirlai pawimawh tak tak mai kan zir ho leh dawn a ni. Zion tih hi Bible-ah hian a lo lang tam thin khawp mai a. Psalm buin Zion hla te a han tih hian Awmzia takah chuan hlim taka Pathian fakna hla te tihna kha a ni mai ta a. Roreltu Pathian chungnung zia chu hlain an chawi thin a ni, hlain an lo sa thin a nih chu. Heng Zion hla te hi a tam zawk chu Korah fate phuah a ni tih kan hmu a. Anni hi Temple-a rimawi tumtute an ni tih kan hria a. Chu chu Chronicle pakhatna bung kua chang 19 a kan hmu angin Lalpa malsawmna a taka changtu, rawngbawltu leh Biakbuk Temple Gate vengtu ni tih kan hria a. Tin, Zion tih hianin a mite zinga Pathian chenchilhna kha lo entir a. Chu chu Psalm number 78 chang ruk chang 68 lo en ta ila, Juda hnam chu a thlang ta zawk a, a hmangaih Zion tlang chu tih kan hmu a ni. Israel te kha Pathian hnam thlan bik an ni tih kan hria a, chuvangin Zion chu Pathian thlan tlang, Pathian ina a thlan tlang chu ni tih kha kan zuk man thiam a ni. Tichuan Psalm number 87 chang khat atanga chang hnih hi en ta ila. A lungphum chu tlang thianghlimah chuan a awm a, Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng aiin a ngaina zawk a ni, a ti a. Tin, Psalm number 99 chang khat leh chang hniah hian Zion atangin Pathianin ro a rel a ti bawk a ni. Pathian mite chenna Jerusalem kha Zion tih lo ni thin tina a nih chu. Tin, Pathian chenna hmun thianghlim, khawvel tana chhandamna a thawhna hmun pawh Zion tih tho a ni. Kan tun hunah chuan Zion chu engtin nge kan sawi fiang sawi fiah dan tam tak a awm thei awm e. Pathian mite chenna a kohhran te hi Zion tih a lo ni ve ta bawk a ni. Chu chu i kan zirlai atanga tun tum kan zirlai atanga kan zir ho tur chu a ni dawn a ni. Psalm number 48 chang hniah hian a san zia a san zia a mawi tak khawvel zawng zawng hlimna chu Zion tlang chu ni hmar lampanga lal ropui tak khawpui chu tih kan hmu a. Khawvel zawng zawng hlimna chu Zion tlang, Pathian chen hmun thianghlim atangin a ni tihna a ni a. Chu chuanin lei pumpui hi Pathian ta a ni tih kha a rawn min rawn nem ngheh sak bawk a ni. Tichuan Pathian chu Sinai tlang atangin Israel mite riah hmunah a insuan thla ta a ni tih kan hria a. Hei hian Pathian chu Khawi emaw chauh cheng ni lovin, khawi maw lai Sinai tlangah chauh emaw a awm ni lo khan Pathian chu khawi kipah pawh, khawi hmunah pawh a mite awmpui turin a cheng thin a ni, a mite awmpui thin a ni tih kha lo kawk a ni. Exodus hmung 25 chang riat kan en chuan, Tin hmun thianghlim min siam sak rawh se, an zinga ka chen ve theih nan a ti a ni. Sinai tlang tih hi Zion tlang tih te nen sawi zawm a ni thin a, a chhan chu Pathian chenna hmun a nih vang a ni a. Tichuan, Sinai tlang atanga a lo awmpui tawh ang chiah khanin Israel fate thlaler an zin chhung khanin kha biakbukah khan chhum zing hmangin ih kha biakbuk awmna hmun thianghlim chung zawnah khan chhum a zing thin a ni. Chumi chhum zing hmang chuanin a awmpui chhum chhunzawm zel a ni tih pawh kan hria a. Tin, Sam phuahtu pawh hi Pathian chena hmun thianghlima cheng reng a chak a ni tih kha kan zuk hmu ta a. Tichuan, nichina kan rawn chang vawn chhiar ang khan a chauh phah hial ta thin a ni, a ti a ni. Sam number 84 chang khat chang hnih en leh ta ila, Aw sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em? Ka nunna hian Lalpa biakin hun chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a ni, a cho phah hial a, tih kan hmu a ni. A awmzia chu Sam ziaktu hianin Pathian nen inzawmna nung a nei tlat avangin a tan biak buk chu hmun danglam bik a ni lo thei lo tihna a nih chu. Pathian chibai buktu a nih tlat avangin biak bukah chuan Lalpa mawina te, a thatna te, a hmangaihna te a lo chhar thar leh thin tihna a nih chu. Chuvang chuan Sam ziaktu pawh hi chu biak buk Pathian awmna a chenna hmun thianghlim kawt lai chu ka ngaina em em a ti a ni. Kan zir chhuah tur pawimawh em em mai pakhat chu Isua nena inzawmna nei mang si lova kan ti tiang. A biak bukah tha taka kan va inkhawm fo na hian Pathian thatna te a hmangaihna min neihtir lem lo tiin kan sawi phawt ang a. Amah nena inzawmna nung kan neih chauhin a biak buk Thianghlim thlakhlelna te, ngainatna te a biak buk kan pan hian awmzia a lo nei ta thin a ni. Chu chu Psalm number 84 chang li changa en leh ta ila, Ina, i ina awm te chuan eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Nangmah chakna nei mi chu a eng a thawl e, a thinlunga Zion panna lam lian te a te awmna chu a ti a ni. I thinlung khan Krista i thlang tawh nih chuan, I nun khan Pathian a fak lo thei lo a ni. Krista nen inzawmna kan nei nih chuan a biak buk chu kan pan chak ngawih ngawih thin a. Engmawni han chauh deuh chang, Bible han chhiar peih loh chang, han tawngtai phur loh chang te pawh mihring nunah lo thleng thin. Mahse, chu biak buk a kohhran thianghlimah hlim taka inkhawm tura kan va kal hian Pathian nena inzawmna nung kan neih tlat tawh vangin a chakna te, a hmangaihna te chu chu kan lo tem thar leh thin a ni. Chuvang chuan Pathian nena inzawmte chuan Pathian an fak lo thei lova, amah chakna kan hmu dawn a, tichuan amah chu kan rinchhan bawk dawn tihna a ni. Ani chuan zawhna a lo awm thei ta a, engvanga inkhawm thin nge nih? Engvanga Pathian biak bukah chuan kal thin nge kan nih? Biakin hi engvanga pan nge kan nih? tih kha zawhna a awm thei ta a ni. Tuna kan sawi tak ang khan, tha taka chawlhnia kan va inkhawm, a biak buka kan va kal khawm ringawt hian, Awmzia thui tak a nei thei a, awmzia a nei lem lo thei bawk a ni. Amaherawhchu, he Pathian chawlhi thianghlim taka biak buka mite kan va kal khawm hian chhan ropui tak a nei a, engvang nge kal, engvanga kal nge kan nih tih chuan a point pakhatnaah chuan min siamtu, min tlantu nih vanga a biak buk pan tur kan ni a, amah nena inzawmna nung kan neih vanga hlimna thar kan va chhar tharna hmun tur a ni bawk a. Tin, a mite nena inpawlhlohna hlimawm tak atangin Pathian Lalram, vanram, kan lo tem lawk thei bawk a ni. Chuvang chuan Pathian mite nena inpawlho hi kan tih mak maw ni tih kha kan zir chhuak thei awm e. Tichuan biakin hi Pathian nen kan inleichinna, chawm nun zelna hmun a ni tlat mai a. Chutiang rilru paw lova kan inkhawm ve ringawtna hianin Pathian nen inzawmna min neihtir lem lo ni. Chuvang chuan Pathianah lawmna kan chhar a maw? Pathianah hlimna chhar tuma biakbu kan pan chuan hlimna kan chang thei a ni. Amahna chu biakbu kan pan chhan pawh hre lova dan ang maia Pathian biakbuk thianghlim kan va panna hianin keimahniah rah tha a chhuah lem lo ni tih kha kan zir chhuak thei awm e. Thinlung taka Pathian nen kan inzawm tawh chuan a biakin thianghlim thlen hi kan thlahlel lo thei lova, tin Pathian nen inzawmna Neih duha biakin kan pan a nih phawt chuan amah nen inzawm tharna pawh kha kan lo nei dawn a ni tih kha kan zir chhuak thei bawk a ni. A chhan chu biakin hi Pathian mite nen hlim taka Pathian kan pawl hona hmun a ni a, tuna kan sawi tak ang chiah khan vanram kan lo tem lawk theihna a ni tlat mai a. Chuvang chuan chu hmuna tel i thlahlel a nih phawt chuan Pathian nen A inleichina duhawm tak kha i lo nei thar leh dawn, i lo nei thei dawn tih kha tun tum kan zirlai tang pawhin kan zir chhuak nghal a ni. Psalm number 84 chang sarih lo en leh ta ila, Chakna atangin chak leh zualna an kal thin a, Zion-ah Pathian hmaah chuan an inlan theuh thin, a ti a. Psalm ziaktu pawh hianin Biakbuka Pathian tawh beiseina chuan a mite rinna a ti chak sawt thin, a ti nih chu. Awmzia chu khawvelah hlimna kan zawng thin a, Tin, hausak chakin kan tui hal a te pawh kan ti ti ang. Tin, theihtawpin Pathian thu pawh, Pathian lam pawh ngaihsak hman lek lovin hun kan hman chang hi a tam fo ni. Mahse, chu chuan hlimna min pe lem lo a, kan thlarau nun a chava lungngai takin i lungngaihna khurah chu chuan min hruai lut leh thin a ni. Chuvang chuan hemi Sam ziaktu hun lai pawh hian khualzin te khanin kha Zion Pathian mite sena a biakbuk thianghlim an panna kawngah khan a panna kawng dik taka an hriat loh chuan hmun kawng kual zawk kha an zawh chang a awm a, chutah chuan an chauh phah fo thin a ti a ni. Chuvang chuan Pathian mite pawh Pathianah hlim leh lawmna a awm a, amah chu khawvelah hlimna kan zawn a, chutiang anga kan tlan kual chuan chu chuan min ti chau dawn a ni tih pawh kan zir chhuak thei awm e. Mahse, Zion Pathian awmna hmun lam i pan a, I thlang zel a nih phawt chuan nitin kan lo chak deuh deuh dawn, i lo chak deuh deuh zawk dawn a ni tih kha kan zir chhuak thei a ni. Cham number 24 chang 11 ah, Lalpa Pathian chu ni leh phaw a ni si a, Lalpa chuan khawngaihna leh ropuina a pe ang a, dik taka awmte lakah chuan thil tha reng reng a ui lovang a ti a ni. Hetah hian ni a lo lang a, ni hian khawvel pumpui a en thin ang hianin, a en chhuak vek thin ang hianin a mite chuan Pathian hnen atangin malsawmna tinreng kan dawng theuh tih kha kan zuk hrethiam a. Dik tak leh fel taka a duh dan anga nitin nun tum tlat te hnenah chuan Khawngaihna te, a ropuina te hmuh theih a lo ni thin a ni tih hi Sam ziaktu nun atang hian chiang takin kan zuk hmu thei a ni. Chuvang chuan niin khawvel pumpui a en chhuang vek ang hian Pathian ropuina chuanin khawvel pumpui a en chhuak a, Pathian rinchhan tlat te chuanin Pathian malsawmna ropui tak chu nitinin kan lo dawng thar thin tih hi kan zir chhuak thei a ni. Tichuan Sam number 122 naah hianin Khualzin den Jerusalem an pan khawm thin a ni tih kan zuk hmu thei a. He Jerusalem an pan khawmnaah hianin an hlim em em, an lawm em em thin tih kan zuk hmu thei a ni. Israel mite hianin hun kal ta a Pathian hnathawh an hriat reng avang hianin Pathian fak turin Jerusalem an pan khawm thin a ni tih hi chiang tak mai Psalm number 122 na kan zuk en chuan kan zuk hmu thei a. Hei hi Tunlaia hei khawmpui te kan nei thin a, kum hnih dan, kum li dan, kum nga dan te pawh a ni ang. Hetiang anga khawmpui kan nei ang deuh hianin kum khatah vawi thum Pathian chibai buk turin Israel fate kha Jerusalem-ah an kal khawm thin a ni tih kan zuk hmu thei a ni. Chutah chuan an hlim em em a, an phur thin hle a ni tih kan zuk hmu thei bawk a. Tichuanin keini pawh Khawmpuina emaw, chawlhni in emaw Pathian chibai buk tura kan han kal hian rilru ngawi deuhin kan kal tur a ni lo tih pawh kha kan zuk hrethiam thei a. Phur takin khang Israel fate ang khan phur takin hlim takin kan kal zawk tur a ni. Pathian chibai buk tura kan kal khawmnaah hian inkhawmpuina kan kal emaw, chawlhnia Pathian chibai buk tura biak buka kan kal emaw, a chhan chu lei leh van leh heng universe Heng zozai siamtu hi kan Pathian a ni, a ropui lutuk a. Chuvang chuan a hnung zuitute chu he khawvelah ngui deuh emaw lungngai deuh hmel kan pu tur a ni lo. Hlim takin nun kan hmang anga, hlim takin a biak buk pawh kan pan thin tur a ni tih kha kan zir chhuak thei awm e. Psalm number 122 na chang ruk leh chang riat hi han chhiar thuak thuak ta ila. Jerusalem thlamuanna tur dil sak rawh u. Nang ngainatute chu an thaw veng ang. I kulh chhungah te chuan thlamuanna awm se la, i lal inah te chuan thawvenna awm rawh se. Ka unaute leh ka thiante avangin i chhungah thlamuanna awm rawh se ka ti ang. Lalpa kan Pathian in avang chuan in that i thatna tur ka ka zawng ang, a ti a ni. Helaiah hian Israel-te Jerusalem-a an han kal hianin Jerusalem muanna turin an tawngtai thin a ni tih kan zuk hmu thei a. Khawpui chhunga mihringte tan Pathian malsawmna kha an dil sak bawk a ni tih tuna kan chang chhir atang khan kan zuk hmu thei a ni. Heta pawimawh em em mai chu malsawmna indil sak hi a lo pawimawh em em mai a, a chhan chu hei hianin inrem lo te inrem lehna min Neih tir thei a, kohhran chhungah inrem lohna te, chhungkua inrem lohna te, khawtlangah inrem lohna te a lo thleng thin a ni. Chungtiang inrem lohna thleng chu inrem leh tura hma lak hi a har em em thin a, mahse pawimawh em em chu i huat a kha emaw i huat tan khan han tawngtai sak la. I inrem theih ngeina turin malsawmna han dil sak mah teh inremna kawng kha lo thleng thei ni chu. Chuvang chuan malsawmna indil sak hi lo pawimawh em em mai a, min ti pum khata chu chuanin remna leh muana te, hlimna te a lo thleng thei thin a nih chu. Chuvang chuan Israel fate pawh kha Jerusalem-ah. Pathian biak buk thianghlimah khan Pathian chibai buk tura an lo kal khawm khanin Jerusalem muanna turin an tawngtai a, tin chu khawpui chhunga cheng mipuite tan pawh an tawngtai a, inrem lohna te khang ang chi zawng zawng kha chin fel in a lo awm thin a ni tih kha kan zuk hmu thei bawk a ni. Chuvang chuan kan tawngtai hian i tawngtai hian i tan chauh in i lo dil thin em? Han chik vang vang ta la, i tawngtai hian mahni tan chauh a tawngtai tur kan ni lo, midang tan ah Inrem lohna, midangte an lo inrem theihna tur kawnga va dil sak te, tin rawngbawlna kawnga mi tam tak chhuak thin te pawh an awm. Chung ho tan chuan kawng khat tal tawngtai te hi kan tih ngei ngei tur a nih tih kha kan han zir chhuak thei bawk a ni. Zona bung 13 chang 34 ngai hi an chhiar ta ila. Thupek thar ka pek cheu hi in hmangaih ula, ka in ka hmangaih ang cheu hian nangni pawh in hmangaih ula, in inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te ni tih chumi ah chuan an hria ang a ti a ni. Helaiah hian sawi zau tur tam tak a awm a, tuna Pathian thu kan han chhir atang khan thupek thar ka pek cheu hi a ti. Chu thupek thar chu engmaw hmana mi tho kha a rawn sawi nawn zawk a ni. Chu thupek thar chu hmangaihna a ni. In hmangaih ula, ka in ka hmangaih bawk ang chu hian nangni pawh in hmangaih tawn rawh u a ti a ni. In inhmangaih chuan chumi ah chuanin Mi ten ka zirtir te ni tih an hria ang a ti a ni. Chuvang chuan mi zawng zawngin ka zirtir te chu mi ah chuan in ni tih an hria ang a ti a ni. A pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Psalm bu pawh hianin rinna a kan chhungkua te thatna tura indil sak chu thupui pawimawh ber Pathian fate tawngtaina thupui pawimawh ber a ni tur a ni tiin a rawn sawi nghe nghe a ni. Sawi tur tam tak a awm. Tichuan. Chu kan in dil sakna tawngtaina atang chuanin kan insuih khawm a, kan tan rual chuan tawngtaina te nena chutianga kan tan rual chuan chhandamna chanchin tha hi chak takin kan puang thei dawn bawk a ni tih kan zirlai hian a rawn sawi a. Hei hi rawn sawi a, sawi uar a tul khawpin ka hria a. Chhandamna ruahmannaah hian kan tel theuh a, Pathianin a vantirhkoh chak ber ber a rawn tir thei. Mahse keini mihringa sual a tlu te hianin Chu chanchin tha chu mawhphurhna sang tak min pe tlat mai a, mi chak lo tho hian mi chak lo hnena chanchin tha puang tur hian min duh tlat mai a ni. Chuvang chuan kan tan rual a, kan inpum khat a, kan tawngtai ho na zarah chhandamna chanchin tha hi chak takin kan puang thei dawn a ni tih kha kan zir chhuah theih pakhat a ni ta a ni. Tichuan Psalm number 87 en ve leh thung ta ila, Psalm number 87 hi Zion chu Pathian in a bik tak leh duh taka a thlan khawpui a nih lawmna hla ni a rawn ti a. Tin Psalm number pahnihna chang ruk en lawk ta ila, Keimah ngeiin ka tlang thianghlim Zion ah chuan ka lal siam chu ka thawt tir ta ni a ti a. Tin Psalm number 15 chang khatah Lalpa i puan inah chuan tunge lo mikhual ang? I tlang thianghlim ah chuan tunge lo awm ang? a ti bawk a. Pathian Temple lungphum chu Zion tlangah a awm a nih chu. A awmzia chu Zion chu Pathian chenna tihna a ni a. Tichuan a kohhranah hian Pathian chu a lo cheng ta a ni tih pawh kan hria a ni. Mipuan inah tunge lo mikhual ang a ti a. Chuvangin he a kohhranah hian mikhual kan awm lem lo nih chu. Tu pawh kan leng vek a, rethei atanga hausa ber thlengin Pathian atanga a nei nung thleng mai hian mi ze hrang hrang Mihring mizia hrang hrang leh hnam hrang hrang pawh he Zion Pathian chenna kohhranah hian kan leng vek a ni tih pawh hi kan zir chhuak thei awm e. Cham number 87 chang hniah Pathianin Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho chena zawng zawng te aiin a ngaina zawk a ti a. Chuvangin Pathianin a biak buk a mite kalkhawm nei a ngaina a, a biak buk ngaina tur leh a biak bukah amah pawl fo thin turin min sawmin min duh em em a ni tih hi he kan zirlai atang pawh hian kan zuk zir chhuak thei a ni. Zion ropuina chuan Pathian hnen lamah hnam zawng zawng te chu a hip a tih hei kan zirlai hian. Tichuan, Pathian Lalram ramri te chu khawvel pum huap tel tura tih zauh a ni ta a ni, a ti a ni. A pawimawh khawp mai. Thil chhinchhiah tur chu Zion chu Lalpa chu a chhan a chhandamtu, pawmtu mi zawng zawng te thlarau lama pianna anga sawi a ni chungin Pathian in hnam dang te hi mi hnuainung zawk angin a en chuang lo tih hi ni a ti a ni. A pawimawh khawp mai. He Pathian chenna Zion ah hian Zion chu a kohhran a biak buk a Pathian mite kalkhawmna tih zawng pawn an sawi ta ila. Chu hmunah chuanin tute pawh an leng a nih chu Pathianin hnam dangte mi hnuainum zawk hi a en hrang chhung lo a ti ni kan zirlai pawh hianin. Chuvang chuan nga tan mah i ngaih loh. i lo hmuhsit em em kha nangmah ang thovin Pathianin a hmangaih ve tho a ni tih i hriat fiah hunah chuan he Zion a Pathian chenna, Pathian rilru chu i zuk hrethiam ang a, chumi atang chuan he Zion ah hian tu pawh kan leng vek a ni tih kha kan zuk zir chhuak thei dawn a ni. Tin, mitin te chu an pianna hmun ang zia zela chhinchhiah an ni a te a ti a, Nehemia bung sarih changa te rawn la chhuak a. Tun, tin, tum thum lai Sam hian hnam te chu Zion a piang angin a sawi a, a ti a, a awmzia chu Lalpan nihna thar nei tirin dan ang taka Zion a piang fate ni thei tura hamthatna te chu a pe thin tihna a ni, a ti a ni. Sam number 87 changa en leh ta ila, a ni, hemi leh sawmi saw amah a piang an ni a, chungnung berah ngei chuan amah chu a ti nghet ang. Tih Zion chungchang thu chu an sawi ang a ti ni. Psalm ziaktu hianin Juda te leh Jentail te chhandamna thu chiang takin a rawn sawi a, chu chu Zion a kohhran pakhata inpumkhatna a rawn sawi ni. Rom bung sawm chang 12 en taila Juda leh Greek mite chu engah mah an danglam chuang si lo va, Lalpa pakhat an za chunga Lalpa a ni a, a lamtu apiangte chungah chuan thatna a ngah si thin a, a ti a ni. Chhandamna chu Krista zarah chiah kan chang thei ni tih hi kan hria a. Isua ringtute chuan rin hran an nei thei lo nih chu. A kohhran pakhatah mize hrang hrang mi inang lo tak tak kan lawi khawm zawk a ni tih pawh kan hria a. Chu chu Samin Zion ngilneihna a sawi dan hi Daniela inlarna hmang pawh khan hei kan zirlaina rawn la chhuak a, Pathian Lalram a hmuh dan nen a inzul hle a rawn ti a ni. Helaiah hian Kan hriat chu a bung leh changte kan zuk chhiar duah lo mai anga Lal Nebuchadnezzar-a khanin mumang a nei tih kan hria a. Chu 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 mumangah chuan milim lian pui hrawl pui mai a hmu ni tih kan hria a ni. Chu chu zawlnei Daniel-a khanin chu mumang chu a hrilhfiah sak a ni tih kan hria a ni. Chu mumang a nei a, milim lian hrawl tak mai a en lai chuan kut lova lei chhuah lungpui kha a rawn lum a, a ke pha delh ta tichuanin chu milim lian hrawl tak mai chu buh si thlin a len bo ang hian a len bo ta a ni tih kan hria. Chu lungpui chu tlang lian pui a lo changin khawvel pumpui hi a luah khat ta vek a ni tih kan hria a ni. Pathian Lalram chu Awmzia chu heta tanga chiang taka lo lang thei chu Pathian Lalram chu amah Pathianin a rawn din dawn a ni tih kan hria a. Tin, chu Pathian Lalram chu khawi atanga indin tan tur nge kan tih chuan keimahnia bul kan tan thei ni tih zawng pawn an sawi ta ila. Tin, a hre ve lo te hnenah chanchin tha kan puang bawk tur a ni. Keimahni atanga intanin chu chanchin tha chu a hre ve lo te hnenah kan puang ang a, chu Pathian Lalram a lut thei tur chuanin an dinhmun kan siam sak ve tur a ni. Lei leh van thuneihna zawng zawng hi Lal Isua hnenah pek a ni tawh tih kan hria a. Chuti ni chuan a hnung zuitute chuan chanchin tha chu puang a, Zion-ah Pathian chenna a biak buk an lo thlen ve theihna turin Pathian Lalram chanchin tha chu kan puang tur a ni a. Tin, Pathian Lalrama nuam ti taka tel ve tur chuan kan sim a, a hnen kan hawi kir a ngai tih pawh hi kan zir chhuah tur pawimawh em em a ni. Chuvang chuan chu Pathian Lalrama cheng tur chuan kan thil sual tih te sim a, Sim hming pu tlakin rah rawh u tih te pawh kan hria a ni. Chuvang chuanin sim hming pu tlakin rah rawh u an tih hianin kan sim anga sim ve lo te hnenah pawh kan simna Pathian ina min lo hruaina testimony hmangin an lo sim ve theihna kawng kan kawh hmuh tur a ni. Chuvang chuan chu Pathian Lalram chu keimahni atanga tanin a hre ve lo te hnenah chu chanchin tha chu kan puang anga chu Pathian Lalrama cheng tur chuanin kan inbuatsaih tur a ni tih kha kan zir chhuak thei bawk a ni. Awle kal zel ta ila, Pathian chenna Zion chu himna leh muanna a ni a. Tichuan khawvel dinhmun erawh chhe tak leh buaina khat a ni zia Psalm bu hian chiang takin a rawn sawi a ni. Chu chu Psalm number 46 chang hnih leh chang thum hi han en ta ila. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangte hi tuifin riat chhung daih a insawn mahse la kan hlau lovang. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mahse a phone nasat avangin tlangte hi nghing dur dur mahse la Kan hlau chuang hek lo vang, a ti a ni. Tuipui so bulh bulh hianin helmang hnamte leh misuaksualte avanga khawvel harsatna che hrang hrang thleng thin te chu a entir a, a ti a. Pathian hriatna tel lo khawvel nun hman chu a buai ni, nihna tak chuan a buai reng a ni. Chuvang chuan i nunin i chhungkuain Pathian a hlat tlat a, a thlan si loh chuan Kan nun chu chhungkua pawh khawtlang thleng pawh nen chu a buai tulh tulh dawn tihna a ni mai nih chu. Mahse, Pathian hriatna leh ngaihsakna chuan thlamuanna leh himna min pe dawn thung a ni. Chu chu inang lo hle mai a. Chuvang chuan heta tuipui so bulh bulh te tuna kan han chhiar tak khan hel hmang hnam te leh misuak sual te khawvela harsatna chi hrang hrang lo thleng thin te chu a lo entir a. Chuvang chuan Pathian tel lo hi Pathian tel lo hlimna chuanin rei a daih thei lo a, beidawnna min hruai thin a ni. Tin, Pathian tel lo khawvel reh reh chu a buai bawk a ni tih kan hria a ni. Tichuanin, Psalm number 46 chang li chang nga en leh ta ila. Lui pakhat a awm a, chumi pengte chuan Pathian khawpui chu a ti lawm thin. Chu nung bera awmna hmun thianghlim chu Pathian chu lai tak a awm a, a nghing lovang a, Pathianin khawfing chau hunah chuan a tanpui ang, a ti a ni. Pathian chenna chuanin muanna te, himna te, tin, a lungngaihna aia lawmna te a lo thleng thin a ni. Khawvel chu a buai a, a la buai zel dawn tih pawh kan hria a. Pathian mite erawh chu an him zel thung dawn a ni tih thutiam kan nei thung a ni. Pathian mite an him tih leh muanna an nei ang tih hian harsatna a awm dawn lo tihna erawh chu a ni lo va. Pathian mite hlei hlei hian harsatna kan pal tlang dawn a, Hun hnung a cheng kan ni a, kan hma maiah hian buaina lo thleng dawn tih pawh kan hria a, harsatna kan tawk zawk dawn tih pawh kan hria a ni. Mahse, eng harsatna pawh ni rawh se, amah Pathian nen chuanin lungngaih tur a awm lo va, Pathian control-na hnuaiah engkim mai a thleng zawk a ni tih pawh kan hria a ni. Chuvang chuan, Pathian mi kan nih vang hian himna leh muanna kan nei ang tih thutiam nei mai la, harsatna ka awm dawn lo tihna a ni lo a. Chuvangin Pathian mi ni mai lang, himna leh muanna te pawh nei dawn mah ila harsatna awm dawn lo tihna a ni lo. Harsatna chu a lo thleng ve tak tak ang. Chumi karah chuan Chumi karah chuan Pathian chhan chhuahna a venhimna kan chang zel zawk dawn a ni. Pathian mite an him tih leh muan an nei ang tih khan tuna kan han sawi ang khanin harsatna awm dawn lo tihna a ni lova. Harsatna tam tak a awm dawn. Mahse Pathian an ring tlat Pathian an ring tlat zawk a, Pathian fa chuan thlipui karah pawh muanna leh himna a chang zawk dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan khawvel hi sual hle mahse Tute mai pawh hi Pathian Pathianin a hlamchhiah ngawt lo va, keimahni ang thoin a hmangaih em em vek zawk a ni. Pathianin tute mai a hlamchhiah ngawt lo va, mahse amah hnartute chungah ro a la rel zawk dawn a. Chuvang chuan Psalm bu pawh hianin chu chu chiang takin a rawn sawi a ni. Psalm number 46 chang ruk en ta ila, Hnam tin an ri hum hawm a, ramte chu a nghing a, ani chuan a aw a chhuah a, leilung hi a lo tui zo ta a, a ti a ni. Khawvel siamtu Pathian chuan a thil tih theihna nen lei hi a ti tui a ti a Sam bu hianin. Mahse, a muanna chu Zion atanga kawlkil thlengin a zauh zel thung a ni a ti a ni. Sam number 46 chang kua ani chuan indona te chu kawlkil thlengin a ti reh thin a, thalngul chu a ti tliak a, a fei chu a sat bung thin a a ti a ni. Pathianin indona te a ti tawpin chhiatna hmanrua te chu a ti ral a ti a. Hei tak hi misual ten khawvel hnehchhiah nana an hman thin te chu ni a ti a ni kan zirlai hianin. Keini ringtute he khawvel buaina karah kan awm a, kawlkil thleng pawhin Kawlkil thlenga Zion muanna kan beisei chu Isua lo kal leh hunah a thleng dawn a ti a ni. Chuvang chuan ringtute khawvel buaina karah kan cheng a, harsatna hrang hrang kan thleng a ni. Mahse, Zion muanna Pathian chenchilna dawngtute kan nia, chumi a lo famkim hun tur chu Lal Isua Krista ropui taka van chhum zingah Pathian tawtawraw ri nen van tirhkoh chung nung ber aw nen a lo kal hunah chu chu a lo thleng dawn a ti a ni. Ani chuan zawhna a lo awm thei ta a. Engtin nge chhiatna tam tak thlenna khawvelah hian muanna neia Pathian rinchhan dan kan zir thei ang? Chu chu zawhna awm ta a ni. Tikhan in rilruin lo chhang ta ula, engpawh ni sela, chhiatna tam tak thlenna khawvelah kan cheng a, amaherawh chu Pathiana innghat tlat te chuanin eng ang pawn harsa rawh se, muanna, hlimna, thlamuanna an nei dawn a ni. Chuvang chuan kan Pathian ngei pawh hianin he a Bible thianghlimah hianin Khawvelin a pek ang chuin ka pek lo cheu hui a ti a ni. Chuvang chuan chu thlamuanna chu Pathian atanga neih tur a ni a. Khawvelah kan innghat tlat chuanin ah khawvela thil lo thleng hlau thlabar emaw engemaw ni tram a lo tlak hlek emaw ah lockdown a lo thleng emaw kan chi ai hma thin a ni. Mahse Pathian a innghat tlat te chuanin aman min tanpui dawn tih rinna kan lo nei a. Chuvang chuan Pathian a innghat tlat tur hian min sawm a ni tih kha kan zir chhuak thei awm e. Ringtute hi Zion tlang tihngin rual loa nghet nen tehkhin an ni fo thin a. Psalm number 125 chang khat chang hnih en ta ila. Lalpa ringtute chu Zion tlang tihngin rual loh kumkhua awm reng tur ang chu an ni, a ti a. Chang hnihna tlangte chu Jerusalem vela a awm angin Lalpa chu a mite velah a awm thin, tun atanga kumkhua in, a ti a ni. Sam phuahtu chu chunglam humhimna chiang takin hriatna a nei tih kha a chiang em em a, khawvelah misuaksual ten ro an relna khawvelah kan awm a, mahse ringtute kan vanneihna em em chu Lalpa chu kan hnenah a awm a, tun atanga kumkhuain a awm dawn a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan ringtute chuan Pathian kan rinchhan avangin thil tha lo karah pawh beiseina, beiseina sang tak, beiseina nung tak kan nei tlat zel dawn tihna a ni chu. Mahse, Sam ziaktu hianin misuak sualte hlawhtlinna chuan Pathian fate a tizam thin a, an kawng zawh ang zawh ve tura thlemna an tawk fo tih a sawi a ni. Sam number 73 chang thumah hianin misuak sualte te vanneih zia ka hmuhin mi uang thuangte chu ka awt si a, a ti a. Keini pawh Pathian a rinna nghet tak kan nei loh chuanin Kan rinna hi sawi nghin a la ni ve dawn a ni. Mahse, kan zir chhuah tur pawimawh em em chu Zion tlang hi sawi nghin rual lo a nghet a ni ang chiah hian Pathian mi dik tak chu an chungah eng pawh lo thleng rawh se, sawi nghin mai mai theih a ni dawn lo tina a nih chu. Chuvang chuan engemaw vang hleka i rinna ka sawi nghin a nih fo chuan nangmah khanin Pathian nena inzawmna nung a awm lo ni. Pathian kei thawhpui lo i rinchhan tak tak lo tihna a ni. Chuvang chuan Zion tlang hi sawi nghin rual loh a ni, sawi nghin theih a ni lo. A chan chu Pathian awmna a nih tlat avangin. Chuvang chuan keimahni ah hian Pathian a chen a, Pathian nen inzawmna kan neih phawt chuan eng thil pawh lo thleng rawh se, chu chuan kan rinna a sawi nghin zo ve dawn lo ni. Chutiang anga rinna nghet tur hian kan zirlai hianin min sawm a nih chu. Psalm number 125 chang thum en leh ta ila. Suahsualna lal tiang chu mifel ram chan chhungah chuan a innghat dawn si lo. Mifelte chuan an kuttea khawlohna an ban loh nan a ti a. Duhthlang thei kan ni a, kan kutte khawlohna thil ban turin zalenna pek kan ni a ti kan zirlaiin a dik khawp mai. Pathianin kan duh lo chung min nawr lui ve dawn lo tina a ni, min nawr lui lem lo. Changlina, Aw Lalpa, tha taka awmte chungah chuan tha tak in i tiang tiang che. An thinlunga dik taka awmte chungah pawh a ti a. Lalpa chu a fair a ni, Pathian chu fair a ni tih kan hria a. Sim duh lo, hel zui zel te chungah ro a la rel dawn tih pawh kan hria a. Marawh chu tha taka awmte chungah chuan kan Pathian hian thil tha a ui ngai lo thung a ni. Chu chu Psalm ziaktu pawh hianin tha taka intinge rawn sawi kha, tha taka awmte chungah chuan tha takin tiang che tiin a ngen a ni. Chuvang chuan kan Pathianin tumah min nawr lui lova, kan kut te, kan ke te thil tha lo ban tur hian zalenna pek kan ni, duhthlang thei kan ni. Mahse, zalenna pek kan ni ang chiahin Pathian lam thlang tlat lo kan nih chuan kan chungah Pathianin ro a la rel thung dawn a. Amaherawh chu Pathian a innghat fo, amah rinchhan tlat te chungah chuan Pathianin thil tha reng reng a ui lo a, a venhimna kan chang zel dawn a ni tih kha kan zir chhuak thei bawk a ni. Awle tikhan. Zirlai pawimawh tak tak mai kan han zir a, zirlai hi chip chiar taka rawn sawi a chak awm thin a, amaherawh chu zirlai vawi khata han sawi vak hianin hun te a duh em em thin a, a tlangpui kan rawn sawi thin a, tun tum kan zirlai atang pawh hian zir chhuah tur tam tak kan nei ang a, kan lo zirna atang pawn zir chhuah dan tam tak inneih ngei pawh ka ring a, engpawh ni se Zion tlang Pathian chenna hi tihngin rual a ni lo a ni. Pathian mite chenna a biak buk hmun thianghlim pawh hi Pathian ina a voh bik a ni a, Kohhran hote Pathian chenchilhna hmun chu nih tlat avangin Kohhran hlamchhiah zawnga khawsa tur kan ni lo a, chu biak buk a hmun thianghlimah chuan Pathian chibei buk turin hlim takin kan kal thin tur a ni a, Pathian nen inpawlna hlim tak naiin a mite nen pawh muanna te, himna te, remna te lo thlen theihna tur atan Zion muanna chu kan dil ve tur a ni. Remna te lo thlen theihna turin. Chuvang chuan Pathian a innghat fo turin kan zirlai hian min sawm a, Zion tih nghin rual loh a ni ang che hian Pathian mite chu amah Pathian chenchil a dawng tlat a nih avangin eng pawh lo thleng rawh se tih nghin rual loh rinna nghet tak an nei ni tih kha chiang takin kan zir chhuak thei ni. Awle tikhan tun tum kan zirlai chu ka ti zawng kha ni leh ta se, zirlai ngaithlatu zawng zawng leh zirtu zawng zawng ten hlawkna in lo chan theuh kan han beisei a. Kan zirlai zirte Lalpan kan safai tan mal min sawmsak rawh se. Zirlai dawt leh inhmuh leh theuh kan tum dawn nia.